lo man chu wai granite hi na kha ni ti hrelo mi Arthur thirem cái thầy lâu nè anin be lo ngai ni chu ni lâu ai có đòn eng thil ngei sui taka Ukraine nó nuna hàn to cái pon cái hàn về lalpa thằng tu đằng cái này lâu ti dan om tu ra ni cái thị chuan hệ thằng nào bol lo hi re ang Arthur po hi mang chuan Arthur pian dan eng kim chu tu po chu nang ma chi ni to do nè i thu tiam kha i vong rang ti min tiam ro ka thi ni thlengin ka soi lovang musit om taka kom lai poin thian tha tak zogi lo ni a i thi no tur ani ngem o kalu tirang thin ani thil pakhat che min ti sak thei ngem pa chon hengu nami thukru ta chona siam to zong zong a chona thaberang a that hi kala chuak ti sia chon thin rim ngotang Arthur ta ti ni ti a tha thiam me ang ar thari chu chuang veng mai tera Merlin kalau ka chan hi she mak ti view mai thei ka hria dan chi hi a thuk lo mani Arthur ta local ka ni tin mun thalo ta ka ding me ka a thi mai pol om jok tharau ti hlum thei dan ka hriat lo chuan chuan eng be si ngei lo ka me alini phu thei ngem Arthur chan nan chan om lo vin mi to aron kir le ngai lo tu wang lo ka nge ni lalpa ani chuan phuba chula se katan pui chengai le win ma se Arthur na beido na i chan nge ngai ni yang warlock imo phun na lom Arthur na beya a thi chuan Camelot in ro lo tu tu nei don lo ven him tu kai to nang ka pui na ma ral thom siam chuan thil ti thena na sat tak anayang ka hrialom ishalo irin thu mai ni ka hria tam hi ishave lo ni hria ni la chuan ka pui na chahi i be sei lo vong engem zia midang in an man chuan hengu namian thil thalo tak a thlan tir thei ni a thar chuin mang tur ni ama chuin ka thiame ishia thiam mai tok lo in tiam tur ni ka tiam che tu sei kha therang che mu nami atrata chu simani midangin an mangve tu ani lo i muthil thena turin hei karon kan che a ka thae kama mo lo kha imu hilanga iril ro ha chok bokang kama mo lo sin mo le rei lo te ron thulok ta che
chuanin an ha tho dan hi I she lo ani chuanin an nuam chem hle mai Tu zal ta che. Chim thata ka ni kha. Thara ta turania. Voin chona mo lawang. Thara ai ko dona. Mase ka pu. Ral thom min belro. Voina impetor chu thara lom. Keima wanga lung oi lawania ka be ngai lom. Iral thom tur ka nei lo. Kha thang. Danglam na chong nei nem. Ingun nam ka wala nge. He ga mang mayang. Nilau ka pu. Ira thiam lo ani. Hei chu thara tan chawa siam ania. Tu siam nge. Tomat thir cher tu. Lel man tur ta ka ni hi. Ingun nam nen bela thazo kang. Nilo. He hi thakop alom. Toma hi lal thir cher tu ni si lova. Thara na pan chu makka ti hle mai. Ke ma lom pan. Ngun nam thayo zok ama moin ka shia. Rin na. Dang dai ta ka ni e. Kan halom ka pu. Ina tho turba ka ni si a. Nia. Isoi dik thau mai. Kan pani hian ni zom na kan ne a. Kalome. En kol thang che. Ilo kal chan chui nei theang. Afa pa ni lovin apa.